hrethiam dawn nia vai tawng a en nasa lutuk a vai tawng a atchilh tawh anih kha. Aw tihian in hmuh ang hian an video school a naupang zaithiam party in lawri tih ah hian hei 10k view uar lai te kan nei ve a in za vai chungah kan lawm a. Awle tunah chuan kan main content ah lut tawh ila. Tichuan vawiinah chuan chhungkaw phakar episode 2 kan rawn Ti chhuak leh dawn a, in za vai in in lo en leh theuh dawn nia. Zan lai ah chuan. Aah mu tawp a tawp ah chuan in an thleng ve ta. Emily! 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 Ehe, Buia nu te chu an rawn haw tawh ni maw? Awi, enge Buia nu in lo haw tawh lo? In lo va haw kai ve. Nia, zan lai lai ah traffic zam ah kan tang alawm le. Nge Buia hi a mu tawh mi? Aw chaw ka ei hma pui a, chaw ei kham ah hei lo te kan awm hah chawl a, a hnuah kum ah ka mut hma pui a, a muhil ve mai. E a ni maw? Ka u, nia tlai tawh em mai mu tawng u. A tuk zingah chuan. Hehe, a nu a pa in lo haw tawh lo, engtiang in lo haw a? Aw, ni zan zan rei, i hnar bawp bawp lai khan kan i nu i nau nen i nu nen kan rawn haw thleng ve chiah a, tichuan kan mu nghal a. E, a ni maw? Au Emily ngei tih a. Hei, hmun vel ka phiat fai nih hi. E, awle, a nu khaw nge ka nau hi? Khumah a la mu aniang, han kai tho rawh, hei chawi hun dawn. Ehe, ka nau chu ka mu na ah an mut tir ni maw, khaw nge ni kan tih thei ange hehehehe. Ka ti thei dawn che, ka man dawn che, ooh. Enge, ka ha engthawm nia, ramhuai mi, anu ka hla. Anu, anu apa, ramhuai, ramhuai, ka khum a, a rawn kal a, min rawn ti thei, ka hlau lutuk, min chhan rawh anu. A awl loh chhun chhun a ramhuai awm ngai lo, bakah khawnge i u ka rawn kaih thawh tir che a, i u kha chu khawnge awm a. E he! Ka ngaihtuah miah lo, a u nih dawn chu. Sawi e, what's up ni guy? Enge maw nei lo lang ve zel e, ka rawh. Awle thiante u, eng pawh chu ni se, tuna in en zawh chiah kha chhungkaw phakar episode 2 a ni a, in zavaiin like leh comment leh leh subscribe in lo ti zel anga in lo share dawn bawk nia. Chuan episode dawt leh in zavai kan inhmu dawn nia, tuna tan hrih chuan muttui mang tha vek ule.